Awle Romawia Mawia hian Kristian hlabu number 207 hi a rawn request a, tlang mawi tak chu awm ram hla takah chuanin tih kha a ni a. He hlaiah hian fi te, ri te hi a lo ri tel zauh zauh a, hla mawi tak mai a ni a. Changkhat leh thunawn hian sa mai ila tha awm e. A thunawn tawpah hian aw a chang tawpah hian kei leh nang leh khawvel tan a ni tih a nia thunawn tawp pawh a ni tho a hei anga sual chhandamna turin a kat lo a ni a mahse mipui nawlpui hian Hei anga sual chhandamna turin khawvel tana ni tih a han tih kat hi kan ching a. An a kat kha lo nah zawk pawh chu a ni maithei a, mahse la a solfa ang chuan tih kat loh tur a ni. Umm. Tlang mawi tak chu a awm, ram hla takah chuanin tuipui piah ram nuam takah chuanin a hming lu ru hmuna Lalpa chu a thi ta, kei leh nang leh khawvel tan a ni. A tuar zia ka hriatin ka mittui a tla thin, chu tlang chu ka thlir eng lai pawhin chu tlanga chuan Isua a tuarin a thi ta. Kei anga sual chhandamna turin. A kan rem dan kha chu a mawi chiah chiah lo mai thei a, ih khatiang kha a thluk leh a sak dan a chu a ni. Tin a solfa ah hian a thunawn tawpah hian DS tih hi a awm a, hei kan sawi ang thinah khan eh Dal Sheno tih tihna kha a ni a, Dal Sheno chu back to the sign tihna a ni a, a solfa kha kan en chuan. Solfa hlawm hnihna khan Sheno sign kha S ang deuh kha, US dollar ang deuh kha a awm a, khatah khan han bek tur a ni. Tichuan a chang tawpah hian fine, fine tih kha a lo awm ta a, sap tawnga fine tih ang kha fine a ni a, tah khan a tawp ta a ni. Umm. A rawn request tu kha Romawia, Mawia a ni.